ole tun tum video chuan chuanga te thian dun luikal chanchin hi toite in hen soidon te ang ni khat chu chuanga te thian dun chu chak ai mei cher chitur in a cho cha tur a tra le ar cho me pol taking in luya chuan chak ai mei cher chiturin an chuak ta a him takle phur tak chuanin lui chu an ju thlenga chak ai po atam mel khop mai an ti a an him ta em a ti chuan lungte chula in chumi lungte a chuan a tra le ar cho an cho pol sa chu an bel zela chumi an bel chu luya chuanin tuya chuanin chak ai alo chua aman ol samnalai tura tak chuanin uluk takin an handal beta ole hemini an lui kalni hian an huan thil ton le tur shle ngat pheise chuan zong luya hian chak ai mei cher chiturin an kalmia lo tur hi ania ma sela mishingin enge kan ton don ti engma kan threlok si lovale thil zel phot mei ti ang ole engma hriat lok na an nei si lo ti chuan him tak le phur tak chuanin to tin in bei seiran chuanin an chia thazela an hlim lutuk chu an nupui emo an bial nu emo po in an ril ru chu alu aphak mol lo ani in thir zel ti ang chak ai po atam hel khop mai alui han en nei hi chuanin an phur lutuk chu an nupui emo an bial nu emo po in an ngai to naram an thin lung chu alu aphak to mol lo ani hian chak ai chau ngai to chung chuanin luidung chu an zo thlaze a lengkir te po achangin an paltlang te angai thina hianin an chuk thlaze la luidung po thui tak an zo ta him tak le phur tak chuanin luidum chu an zo thazela mun rem chang lai thalak na tur mun nuam tak mai hi an hu fu a chuta chuanin status tur ti in thla te chu an han lan noka an phur dun ngang mai engata na thla hi lawak vak nge mo anni kan ti chuanin status a up tur ani a an bial nu te lo mu ve atan thla hi an la ni chuta hlim tak le phur taka thla te an lak dun mol lai chuanin ramwak pakhat silai pu hi aron chho ta thut maya chupa silai chu rem changa mangin an lak saka thla te an lak puya an bial nu te ma a commando dewa
in pos an tum wang ani ber mai chutia thlate an lak zo ta ka chuanin lui dung chu an zo thazel a an chak ai cho cha po an cha zo thokhat to a tuna an ti tur om chun chu khoi lai am hun rem changa khothim hun lo nga veng pa a phone lo si kewa bial nu te chas te emo nu pui te emo bia kha an ti tur mabak chu anita ani an thalak te chu phone a chuanin an status a an mangan an up a view tu po atam ngang mai an bial nu te chuanin duat chak ai min ron hon ro kalau hak chenia ti SMS thum deu te chu an phone a te chuanin alo chuang kaya o le duat te reng mai itana ram chua kalom kani karon hon em ang che te an tia chutia an chak ai cho cha te an cha zo ta ka chuanin ni po alo tla fel to a ni te po alo tlak fel ta ka chuanin lui kama thlam oma chuanin meizuk te siamin khwa chu an ngak thim ta a khwa po athim fel ta an ti tur chu lui zo chawa chak ai man chho mia chu ani to a khai le thok le khatan vana tangin ro tam tak aron sur ta buan meya za angai du lo khop mai lui tui te chu aron phul bula an chak ai cho cha te chu aron nol sak tam mia mai le za angai lo khop mai hei hi ni an van duai na chu le anin nga na le an hlim na chu voi le khatan pei bo alo ni ta an thin lung chung chu eng tiang takin na ang mo he mi te thian dun thil ton ang tong ve kan omani chuanin an thin lung nat dan tur chu sei than pa ngai lovin kan hre om mange